Awle, a hmasa in thlirtute chibai ka buk leh vek cheu a, tu tumah chuanin hei David Lalmuanpuia tana mi huaisen engkikna chanvo a hmuhna tur a nih chuan engkim ka huam e, engkim tawk tur pawn ka inpeih e ti the thaw. A nutling leh patling huaisen tak tak te mai piah lamah nula leh tlangval tam tak ke a rawn pen chhuak a ri a, a takin a rawn che chhuak ta a ni. Hei a ropui khawp mai a ni zan lampangah khan a ni a, banner hrang hrang ah banner kha kawtthlerah hmun hrang hrang an tar a ni. Chu chu kei pawh khan min rawn hrilh nasa khawp mai a, amaherawh chu keimah ka la dam chiang lo nen khan ka join thei chiah lo a, min lo hriat thiamna te pawh kan dil nghal ni se la. Chutih rualin a tak taka David atana ke pen ngam te engkim ka huam e, dikna chanvo hmu ngei se ka duh a ni a rawn ti a. A hma tawng ngam maw khalai mi huaisen te chetla han hmuh hi a ropui tak zet a hnuk a ulh lo thei lo a ni. David-a chhungte a kalsan tak a u leh naute tan phei chuanin a van lawmawm dawn em e tih kha rilru a lang a, David-a te a David-a kalsan tak te pawh a ni, a nu te a pate te khatiang ho dinhmun ka han ngaihtuah ta ila. A va han hrehawmin a va han rilru va han na duh vawng vawng dawn tak em tih kha rilruah a lo lang zut zut mai a ni. Nizan lampanga Ngaizawl veng hrang hrang Zema bawk te hetah Kulikawn lampang atang te pawn a ni. Khatianga mi huaisen te che tla David atana thih ngama maw ke rawn pen tu te an che tla hi kan thlir anga chuan tuna kan en tur hi Pa Enga Pa Enga Mizo pa reality kha a ni a. Hei pa enga hi tunlai pawh chuan a hit khawp mai a chuvang chuanin in lo subscribe anga in lo like anga in lo share anga a theih phei chuanin ah tam thei ang ber kha in lo va comment sak dawn e tih kha ka rawn sawi sak leh bawk a ni chuan mi huaisen te chetla kan thlir zui ang. Aw hei hei hi tuna kan awmna hi Zemabawk hemi bazar chhohna Tuirial Airfield a tualthihna thleng chungchanga David Lalmuanpuia a dikna chanvo hi hmu ngei sela. Aw hei hi Bawngkawn traffic point tia zawk helaiah hian tar tur a nih ka ring a. Pedal zawk hi 60. 60 kan tar anga tunah hian Zemabawk ah hian kan awm mek a chuan Zemabawk atanga ih veng lunlai phei zawng zawng hmun 60 ah Kulikawn thleng hian ih kan tar phei dawn a ni. Le hei an tlawn lawk anga a tawk awm te te khan hrui kha an ti lawk a chuanin a kut han do tir tu hi Freddy a ni tuna David Lalmuanpui hla rawn sa nalh deuh mai lar deuh mai kha mi A Freddy a ti ti ropui hle mai a zaithiam a ni hi a rilru pawh a lo tha tel a ni Freddy atan a ka thei chen chen ah chuanin ke ka pen zel dawn ti rum rut mai a ni a Freddy Ruatsanga zaithiam bawk rilru tha bawk mi rethei leh tanpui ngaite tan tlan chhe ngai lo bawk a ni tih han hriat phei chuanin A kan lawm veng veng mai a ni. Freddy a ti ropui khawp mai kan thlir zel ang. Kan buaipui zawk in ang lo. Aw thlir tu duh tak te vawiin hi January ni sawm sanghnih A sawmhnih hmel te panga tha veng vawng a nia ni pa eng a hi. Zan dar riat a la ri lo deuh a tuna kan awmna hi Zema bawk a kawn veng khemi bazar chhohna peng chhohna bul city bus stand kha a ni. Ah zanin hian hei airfield venga David Lalmuanpuia thihna ah khami amah hmangaihtu leh natu tam tak kal khawm ten tunah hian banner an tar mek a saw kan hnungah sawn aw chuan hei helaiah hian Pu David a kan zawt lawk ngah enge zanin a inrawn feh chhuah hi enge a awmzia deuh min han hrilhfiah lawk thei em? Hei hi Tuirial Airfield a tualthihna thleng chungchanga David Lalmuanpuia a dikna chanvo hi hmu ngei sela chu chu kan tih chhan ber chu a ni e. Medal zawk hi 60 kan tar anga tunah hian Zemabawk ah hian kan awm mek a chuan Zemabawk atanga Ih veng lunlai phei zawng zawng hmun 60 ah Kulikawn thleng hian ih kan tar phei dawn a ni. Chuan saw lam train rawn phei an awm bawk tihna a mi? Aw, Kulikawn ah hianin team khat an awm mek bawk a, ih tikhanin keini lam leh Kulikawn lampang kha Chanmari ah khan kan intawk khawm dawn nih chu. E e bengva thlak khawp mai awle. Chuan Justice tih laiah khanin a banner ah khan thil inbel a awm. E khawp daih lo kha lai mi kha. Vawiah kha kha Justice tih ah khan. Aw kha kha khawp daih rawh. Aw hei an awm laih laih mai a. Aw kan sawi tawng khan tunah hian Kulikawn atangin a then an rawn beih phei dawn bawk a. Pariat ve ve tar kan ngai ni zanin hian pariat ve ve kan tar dawn a ah Chanmari emaw Millennium emaw kan hmu khawm dawn a ni. Thuampui kawnah kan awm leh mek a hei helaiah hian pakhat chuan tar leh dawn a ni. Duh duhna hian tar a rem tan loh vang hian kan. Aw hemi i tun thil thleng chungchangah hi chuanin mi tam takin a tina a thu dik tak a ni kan hriat duh ni entia entir an a side A leh B emaw tah khanin tan nei tuk maw tan bik a nei tuk lem lo thu dik ka hre duh tih hi mi tam tak an awm tawh bawk a chuan hetiang banner ang chi hi AMC area ngat phei chuan duhna hmun hmun a lo tar ve ngawt kha thu nei deuh ten an phal miah lo a ni kha kha dan bawh chhiatna a ni a rin phak bakin A kan chung thu kha a pik thei daih a ni tih kha kan hriat a pawimawh a, tunah pawh hian thuneitute hnenah te phalna te an dil a tikhan an remti ang thlap a, rawn bawh zui an ni tih kha kan lo hriatpui a pawimawh a, an duhna hmun hmun an tar ringawt a mawn le an va han over deuh ve lo tih ngawt kha a side B lampang pawh khanin lo tih miah lo tur a ni. Thuneitute hnenah an kal a, hotute hnenah chuan an phalna thlap a, an phalna nei thlap a. Rawn tar chhuak an ni tih kha kan lo hriat loh tak hi ka rawn sawi lawk a ni. Kan han dap chawp ve leh deuh thin a, darna tur te pawh hi He an khai kang leh vu vu ta. A sawi tawh khan ti hian kan phei ngat ngat dawn a Chanmar eng nge Millennium velah kan inghah khawm dawn a ni Kulkawn lam atang rawn phei te nen kan inghak khawm dawn a ni. An ti ropui khawp mai. Hetiang thak thak tur hi a ni. Umm an ti ropui tak zet a ni. Khawvat hnuaiah ah mi tam tak kan mut tlum lai Tunah hian khanin Zema pawk lam atanga phei te hi 20 30 vel an ni dawn chuan kan in ka tian hria. Kulikawn David-a'n atangin dikna engemaw zat chanvo an rawn hmuh phei theih dawn nan bawk a. tiin Lai leh ken lo laiah pen a ni. Mi banner hi pariat ve ve tar tur kan nei a ni. Hei kan pahnih tarna. A tha nia. An zo tep a. Thuampui lam chu hei kan tar fel leh deuh chu ni mai a tlangval intha zo tak intha zo tak tak te an lawn kai an lawn kang zung zung a ti khan an peih fel chu ni leh mai e Thuampui chu chuan hemi zawh chuan bawk kawn kan tar leh ang. Khutah kan thian te vek an ni sawng saw. Hei hi Bawngkawn traffic point piah zawk a ni hei tunah hian ah a chung lama lawn pawl tlangval tlawmngai te an lawn leh tawh a tikhan hei a hnuai lamah engemaw zat kan awm a khi khi lai hi Chaltlang road ah chho na a ni a hnuai hi ramhlun pheina a ni a kar phei nghauh nghauh mai a. Hemi zawh hian khawi nge kan tar leh dawn ka hre lo a. Sui vel mek a ni tunah hian. A thim deuh hlek mai thei a kan hrethiam dawn nia zan tawh lutuk a. An ti tha hle mai hei. Aw ka rilru a thil pakhat a lo lang a he thil tuna an tih mek ah David atan khawnge thei tawp in ke kan pen ve teh ang ka theihna chen chen ah chuanin kan pen chhuak ve teh ang rawn ti ho hi an fakawm zia hi entirnan David ah Ah khan a maw, David-a chhungte a maw han inchan ta la, tam tak chuan hei hi an ei lo vang maw, an sawi sel ang, chiang reng a ni. Chhan chu side A leh B awm nuk a, side C thleng a awm nuk tawh a ni a, tam tak chuanin an sawi sel dawn a ni tih kha chiang reng a, chutih rualin enge heti ang khawpa thisen zawmpui pawh ni lo tana inpe te kan unaupa lawm a dikna chanvo hi kan hai chhuak ngei tur a ni. Rawn ti thei tlat ang chi, hetiang zat hmuh tur an awm hi eeh va han ropui tawh em. Mizo te hi kan inhmangaih lo kan tia, amaherawhchu kan inhmangaih a ni tih hi umm a chiang ka ti a ni. Hetiang khawpa hei mi thenkhat chuan tawngkam mawi lo ni lo se eng nge David-a ah tun hma nun dan te han chhut te chuanin tun Isua pawh a rinhlelh kai ber alawm. Kei chuanin chutiang vakin thil dang lamah ka ngai lo ve, a phu tawk ve hrim hrim alawm. Ti tawk te, maw social media khatiang ang comments kha a tam lutuk a ni, kan chhiar seng lo ang tih theih a ni. Amaherawh chu khatiang hrang hrang tawngkam eng eng emaw na tak taka an kah nuaih nuaih karah khanin hetiang anga David-a lam tang a thiam emaw thiam lo emaw an that a, an ti hlum a, kha kha kan duh lo. Chuvang chuan David-a hian a dikna chanvo a hmu ve tur a ni. Nunna hi a hlu ni, a rawn ti a. Theihtawpa khawvawt hnuaiah pawh ke rawn pen, mahni nupuite bulah pawh mulum hman lo te, a then chu mahni bialpa te bula awm hman lo te pawh a ni ang chu. Khatiang kha hetianga ke an rawn pen a, David-a'n dikna chanvo rorelna dik a hmuh ngei theihna tura Theihtawp rawn chhuahtute hmel han hmuh hi Mizo takin a va han lawmawm tawh em? Kan lo inhmangaih reng a ni tih hi a lang chiang a ni. Umm, kan thlir zel ang. Helai hian tar tur a nih ka ring a, tlangval intha zo tak tak kan nei hlauh mai a, kan van nei khawp mai. Lai kang leh dawn tawh hei hei hi aw hei pathum pali kan tan na a ni ta pali kan tan na a ni ta a. A sang lek lek a ni kha. Aw bawngkawn lam kan zo a kan han kal leng a hemi zawh hian khawnge kan kal dawn ni kan hotute thu thu in kan awm dawn a ni aw tuna kan awmna hi chu chal tlang dawr kawn a ni ve leh thung tawh a hei hei ah hian tarna tur te kan han dap a an lo phal zel mai an fel khawp mai. Hetah hrui hrui lo cut ngar ngar pawl te an awm a tikhan khi lai khian an tar dawn a ni aw khi lai kual ah tak hian an tar dawn. Tak hian kan dinkhawm na hi bus tan tak kha a ni chuan hemi zawh hian chuan ramhlun Aaa ti ropui hle mai a kan pan thla leh dawn a ni a taka han hmuh ngat chuanin awm a ni kan hruaitute kan hotute hi an fakawm a ni an ti ropui lutuk an ti ropui lutuk. A that hmel khawp mai in thiam khawp mai kha. A nalh tel lo te. Aw a tha khawp mai tikhan. Umm Chaltlang dawhkawn kan tar zo leh tawh hei chuan ramhlun veng lai kan pan ang tunah chuanin kan chhuk tha tawh dawn a ni. Kan kal thei tep. Kan kal leh tawh dawn e ramhlun panin. Aw hei tunah hian Chamari kawnah kan awm leh tawh a helaiah hian tarna tur kan han dap leh mek a ni hei laiah nge remchang ang tih kha kan zawng kual thin a hei tunah hian Aizawl chhim lam atanga rawn kal te nen kan intawk khawm tep tawh a khawiah emaw chuan kan intawk khawm dawn a kan ri luih luih dawn a ni. Bawiha uer kha a hlawm ange kha kha hei a lawn a lawn thei pawl pahnih kha an lawn leh tawh a. Zan a rei tual tual a vawt tual tual mai hei. A vawt dawn a vawt dawn lutuk a vawt dawn lutuk amaherawhchu an tlawmngaihna a ropui a ni paeng a ho in an ti ropui khawp mai e. Kan sawi tawh khan David-a hian a dikna chanvo. A hmuh leh ngei theih nan a hmuh let ngei theih nan he thil hi ah amah hmangaihtu te an buaipui nasa khawp mai hei an ti tha hle mai zan rei pawh sawi lo in Aizawl khawpui chhungah banner tar teuh mai a ni. Zema bawk lam atanga phei ten pariat an tar a Aizawl chhim lam kulikawn atanga rawn phei ten pariat an tar bawk a inhmu khawm dawn a chumi zawh chuan aw hemi zawh hian kan inhmu khawm ang a a tawpna hun kharna te pawh an nei dawn kan nei dawn a ni. Umm pasal tha te mi huaisen te an ni e an ti ropui khawp mai. Hrang atangin Aizawl veng hrang hrang atangin kan kal khawm a, tihianin mi a tir atang phei chuanin kan vain mi sawmli atanga sawmnga vel hi kan ni a, tihianin hei zan a rei tawh a, tunah phei chuan hei dar 11 a ri awm thuak tawh a, ih veng hrang hrangah hianin Kulikawn atangin ih team pakhatin ih Pu Tharte te. PS Phiri te, Pu Refa te, Zami te an ni ho hianin an lo tar phei a, chuan keini lampang keimah leh MAC leh mi thahnem ngai mi 20 chuang rualin Zembawk atangin kan lo tar phei bawk a, tikhan veng hrang hrangah hianin Hun kha kan hmang a, tichuan Zarkawt kawnah khan kan intawk khawm a, ih Tianvaika kawnah a tawp kharna kan hmang ta a ni. Tichuanin zan hian lawmte sawi tur hi tam tak ka nei a, kei hi ka fing ka ti lo a, ka fel pawh ka ti lo, marawh chu ka rilruah hianin David-a tual thihna video te kan en a, Hreawm ka ti em avang leh ka khawngaih em avangin group ka han siam a, tah chuan thawhpuitu tur min thawhpui a, theih pa tawp a ke min penpuitu tur Pathianin min pe a, chung mite nen chuanin anmahni hi admin ah dahin tihianin bul kan han tan chho kha a ni a, chuvang chuanin admin ho min thawhpuitu te ho zawng zawng chungah pawh hian Thinlung takin lawmthu kan sawi a, tin, a dawt lehah chuanin zanina Aizawl leh a chhehvel Tuirial atanga lo chho te pawh an awm a, tin, David-a chhungte atang pawhin eng emaw zat an lo thawk chhuak chho a, tichuan tan hril atang te hmun hrang hrang a ni mai, chung zawng zawng atanga ih lo thawk a, lo kal khawm ho zawng zawng hi in vai chungah hianin Pathian min lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni tih hi ih min lo hriatpui turin ka ngen cheu a. Tichuan ih vawiin hianin ka sawi duh pakhat chu ih dik taka sawi chuan ka sawi tam poh leh hian ka thin a rim a ni kei chu. Ka na a fanu ka nei tawh a. Ka fanu chungah hian hetiang thil hi thleng ta se chuan khua hmu lek lo hian ka che duh mai ang a ka ti. Dik tak sawiin i fanu hi harh em mai an tih ringawt pawh hian nang kha tih mai kha ka chak tawh. Chuta karah nu in a fapa chu engtianga sual pawh ni sela, zu in mi pawh ni rawh se, drugs ti mi pawh ni rawh se, Nu tan chuan a fapa kha a hmeltha ber. Nu tan chuan a fapa kha a fel ber. I a sim theih hun ngakin vawiin zan hi Pathian lakah a tawngtai ang. A beisei ve a ni. Chuvang chuan hetia tual thia i tham ral mai mai tan chuan a uiawm ka ti. A na ka ti. Nunna thleng zo thei mihringah hianin eng thil mah a awm lo. Chuvang chuan kan tuar a, kan na a, hrehawm kan ti. Chuvang chuan he thil hian ih rah tha chhuah se ka duh a. Zoram mipui YouTube lo entute ho zawng zawng hnenah pawh hianin ih ka ngen duh leh ka sawi duh chu Zoram hian hmel thar hmu sela, Zoram hian bung thar kai ila, dan thi tawh pawh hi tinung ila, tin, danah kan nei chiah lo a nih pawhin dan thar siam ila, batch kan awrh avang te, duty hming kan put avang te, heng avang te hianin mi zawng zawng chungah hian power kan nei tihna a ni lo. Tu nunna chungah mah hian power kan nei lo. Chuvang chuanin ih he issue hian Zoram mipui sorkar pawh ni sela mu thu tawh hi min kai tho tlang rawh se. Chu chu ih uar deuh a ka sawi theih ni mai se ka lawm e. Chuanin. Eh, hei tun banner kan tar chungchangah hian umm David-a Patea a lo kal tel a, ani hi thusawina hun tawi reilote aman a tul a tih ang hi rawn sawi turin i lo sawm lawk ang, a lo ding sel. Kan inah hian a hmasa berin zavai chungah eh David-a chhungten lawmthu kan sawi a. Zainah hian kan phu loh duhsakna leh khawngaihna lainatna Pathianin a mite kal tlangin min la dawn tir, min la hmuh tir chhunzawm zel a, ropui kan tia zanin hei zan khawtai reh thlengin mahni hlawh pawisa lovin seng sawin hun leh tha hei lirthei te in rawn thawh chhuah pui hlawm a, in insenchhohna zawng zawng te keini chuan engtikah mah kan rul seng dawn lo cheu tih hi kan hria. Amaherawhchu Pathianin in thawhrimna zawng zawng te, David-a thihna avanga ngaihtuahna in sen zawng zawng te, tha leh tui in sen zawng zawng te hi Lalpan a let tam takin a rul ang cheu tih hi kan ring tlat a, chu chu kan tawngtaina pawh a ni bawk a ni. Chutichuan a ralna mai duh tawk lovin David-a chungah rorelna dik a lo thlen theihna tur atanah te, vawiinah keini lampang chuan tih theih kan nei tlem ve mai a. Amaherawh chu amah leh a chhungte, a nute, khawngaih a lainattu te vawiin thleng maia an ral tawlawm tia duh tawk mai lova theih tawpa David-a chunga rorelna dik a lo thlen theihna tur atana banner te tara chutianga theih ang anga sorkar a ni emaw, thuneitute lam a ni emaw pressure pe ve tura In chhuak, in rilru in ngaihtuahna, in sehna zawng zawng te, tha leh zung lehna in rawn chet chhuahpuina zawng zawng hi a ropui kan ti em em a, kan thla muang lutuk a ni tih ni chu. Chutichuan ei banner tar te chuti maiin thil awl a ni lova, a thei mai mai lova, thuneitu lamah te tih a ngai a. Pawimawh khawp mai kha lai kha maw pawimawh lutuk. Mahni duh nana lo tar ve ngawt che kha ni miah lo a ni aw ha ha. Thu kan sawi a, tichuan he Davida chunga rorelna dik a lo thlen theihna tur atana group siamtu te, admin te in zavai chungah khan lawmthu kan sawi zainah hnatlang a rawn chhuak zawng zawng te a tharin lawmthu kan hrilh leh tak meuh meuh cheu ni tih kha kan sawi duh a, tin a tawp berah chuan Pathianin mihring min siamin a anpuiin min siam a, thlarau nei a siam kan ni a. A then chu fel deuh te, a then chu a fel vak lo te pawh kan ni ang. A enga pawh chu ni rawh se, a tute pawh hi Pathianin a duh taka siam a, anpui a siam te kan ni. Chu anpui a siam te chu min. Khawvelah hianin keimah chauh pawh awm ila, nangmah chauh pawh awm la, Pathian hian a Fapa Lal Isua a pek hi a thut dawn chuang lo. Misualte lama simtir tura lo kal, kan Lal Isua lo kal chhan hi hre reng chunga vawiin niah hian khawtlangah pawh, kohhranah pawh rawngbawltuten Kan rawngbawlna hi kan hriatfiah, kan chian leh zual hi ka ka duh hle mai tih kha zainah hian hemi YouTube kal tlang te pawh hianin kan inchah ni sela a tha ange. Pathianin a mihring min siam dan ropui zia a ngaih a hlut tak kan nih zia te hi inthiam ni ilang chuan vawiinah hian thil tisual te chunga kan thil tih dan te pawh hi hetiang lutuk hi a ni lo deuh tur tih te kan ngaihtuahna hian a lo lut thar fo thin a ni. Tin, chu mai ni lovin hei Davida Puala hla min phuahsaktu Major K. Lalrinawma Zema bawk a mi. Salvation Officer retire tawh a chungah hian kan lawm em em mai a, hetiang ang hla kan fapa tana rawn phuah chhuak hi Pathianin a pek kan ti lo thei lo va, tin chu mai ni lovin a thluk leh nalh tak mai leh lungkuai taka min sak saktu Zaina pawh kan zingah kan hril atangin lo kal vang vang a, Pu Freddy Ruatsanga a chungah Davida chhungte kan lawm em em a ni tih kha kan sawi mawlh mawlh duh a, ani pawh Pathianin nasa takin mal a sawm zel ang tih kan ring a ni. Tichuan khang music video te kha tuna min lo entu zawng zawng te khan min lo share chak zel ula, min lo en chak zel ula, min lo like chak zel ula, Pu Freddy-a pawh min lo subscribe chak zel ula. Tih te kha zainah hian kan inchah kan insawm nghal ni bawk sela a tha ang e. Chu chu kan sawi theih ni mai sela ka lawm e. Aw engpawh ni se a video chu ka duh tawk ang a David-a Patea sawi dik khawp mai mihring te hi Pathianin a anpuia siam kan ni a thlarau nei kan ni a chhi leh tha hriatna nei kan ni. Kha kha kan nunna pakhat hi khawvel thil engmah in a thleng zo lo tih hi kan hriat a pawimawh a. Mi in eng ang pawn thil sual lo tiin emaw ah suahsualna lian bera kan ngaih pawh lo dai baw mah sela, tah khan lo inchiah pil mah sela a nunna kha kan ta a ni lo, Pathian ta a ni tih lai kha chu kan hriat a pawimawh a. Chuvangin zanina hemi video maw kan hmuh ang hianin mi huaisen te David-a'n dikna chan vo rorelna dik a hmuh theihna turin kei ka rawn pen chhuak a ni. A rawn tia khawvawt hnuaiah a rawn chhuak tap tap han hmuh hianin lung te pawh a chhe rum rum a, rilru rilru te pawh a thar rum rum a ni. Engpawh ni se tuna kan hmuh atang khan enge in rilru a lo lang ve David-a hi. Ah mi thenkhat tan chuan engmah a ni lo maw misual ah awm tha duh lo khaw khatah pawh an buaipui a ngai reng mai an tih ang chi kha a ni e ti liam mai duh tan chuanin a ni lutuk a ni amaherawh chu a tawrhna hi a sualna zawng zawng hianin enge a phu lo kan ti dawn nge ni ih he a nun hlu tak chan khawpa an awm a hi. Maw khawvel thil engmah in kha kha a buk thla zo lo a ni tih hi chu kan hriat feh a pawimawh a, chuan eng nge rilru a lo lang ve tih kha lo sawi kei a ropui ka ti khawp mai heti anga mi tanpui ngai te leh dikna hailanna kawnga Mizo nutling patling thalai tam tak hmuh tur an han awm hi hma kan van sawt tawh em? Kan inhmangaih lo kan te kan au dual dual a, tam dang kan hmangaih kan ngaisang kan ti amaherawh chu a hunah chuanin Hei kan danglam kan danglam tawh zia chu Mizo ten kan thisen zawmpui pawh ni lo te keimahni rilru ah kan ngaih pawimawh leh a thawh chuanin khawvat hnuai pawh kan chhuak lawp lawp tawh mai a ni. Chuvangin Mizo te hi kan inhmangaih tawh a, kan inngaihsak tawh a, hman ang kha kan ni tawh lo a ni tih hi a chiang viau in ka hria. Engpawh ni se, an ti ropui khawp mai, inhmuh dan in lo sawi ve leh dawn nia.